Good morning. When he April, no, March ni som le pari ata niya. Ni huang hian ka bek te ne. Ka chuaka in atangin agartala when hin ka chukanga. Chuan naktu ka Guwahati kan chawanga pathen remati chuan Jorhata Sunday hian katkal tlang yang chu ni a ka zindona ka khatchung ka thang bodona ka zinna te thang ang te ron tilan ka tumanga ina ke sakle thadon ne obang bon ngam chu asan che a dikhan lekin arem na ngin kan ron dilang zelang tuna kan mu me khi Pechertol rail station rail ron thlenga hei chu silchar lampang pan tur ani mai khop mai tian ke ni hian Agartala chuk tur kan lo ngak ka tuna andar khatle minute som ni paruk ani ole Agartala ka thleng to tuna hian khopoi chhunga ka tlang me ka chuanin hotel chawng ei dona choina tu hotel an zong me ka oina kan tumang kan tuang lutuk lawa kan tlai dewa kan thleng saya ole tuna hian Ojainti Palace kota ka me ka ta hanin kalsan thei lo kan nei hai putui kan lo hel me ka putui hel na ka mu to hi chonin ka tlan pe thei lo ni tuna hian Agartala airport kan thlenga Guwahati kan pandona tlai dar li le min som thum panga bor vela kisoran min hruaya kisor hi Mizo ho zong min hruai tu hi ni maya ma se hei min hruai rei tol to ka phakar zau vek to ni airport thar international airport ani to a for sai lo nia chuan hei Agartala airport ania tharan ni ka kan sai tong khan chuanin lu dona check in te kan nenga ron tilang zelang airport chunga kan lut to a chuanin kan bau hu mai hei kan kalona rei to a tet lai khan kan kal ve khan ni me a chuan lo lian to a pathian khoina zara biat kan training ve lai khan sarkar chanpuinain sarkar sponsorin West Bengal Thlawhna kan kal ve zeu i khati un lai khan ka tilang zak thina ka Thlawhna kal te kha mi ten inti Thlawhna kal an ti te ka lo hlawa paseke ma lampang lo dik lo zok na ne tun tum chu ka teng ril ro kha ka put to lo tam theng ber ti lan ka tum zok to ni ka beka batteries pathum mo pali ni chu ma chu mi chu lo detect la ma calling handbag da tur ni min tia kan da le ren ro na handbag kan buk tir don ni ke som panga tling lo tur nga yang security check nei dona kan handbag te min check saka kalzel don ni rila tram tu ka hai samosa kan ei don ani kan boarding time nai to a kan ei porlok don ni kan na tur pa lo thleng to e khu lai khu ni a han kan pan me ka kan me kan thala kan phale don lo chu vai kan da ngal lo long má còn nó từ ha cái mùa lần này đó này nóเป็นที่เด็กตลอด11E तो यहाँ पे तो बहुत बड़ा रेगुलेशन है कि आपको तो ऑफ नहीं किया जाएगा
11E and F ฟันดอนะนี่เดี๋ยวอะไรเนี่ย5 6 ไลฟ์เวลาเนี่ยsorry ฟูลดอนแล้ววะตอนนั้นagar tala airport at kami Guwahati airport at Pandona dali le mi sok ni panga kha kan chuak hun tur nia tanahan dali le minit sok pariat bel nia kan chuak te pa minai takin min lu tia hara voi chu kon ni se jon takin kan ken tura dai sai pon tang a The slide attached to exit will automatically burst out. If you observe the slide does not indicate whether a manualization function inside each exit frame. Tanahan kan thok chuak don me ka runway a kan tlan ton sa kan tlan pina turan niya runway